Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek u le. Tun tumah chuan hmanlai kan pi leh pu te khaw ropui Selesih in sang sarih awmna khua tuna zawl sei ni ta kan fang leh zuai ang. Kan pi pu te hmanrua an laih chhuah te kan thlir ho bakah Selesih in sang sarih chanchin ngaihnawm tak Zawlsei Branch Finance Secretary Pu Bi Laltlankima'n a hriat ang ang min hrilh te kan ngaithla ho bawk dawn nia. Thlirtu leh ngaithlatute in mit leh beng tih tlai tumin Mizoram khaw hrang hrang hmu chak awm leh tlawh harsa tak tak khua te ka rawn dah thin a, rawn dah zel pawh ka tum e. Next video ah chuan Mizoram khaw mawng ping bawk Zawlsei khawpiah khaw pakhat khuang thing leh khaw bung khua te tilangin kan thlir ho leh dawn nia. Zawlsei hi Champhai District chhung awm niin khaw bung thlang deuh lawk a awm a ni a. Khaw hmun rem leh khaw nuam tak a ni a, a mi cheng te hi an felin biak an nuam em em a, an tlawm ngaiin khaw taima tak an ni bawk. Awle tunah chuan Selesih in sang sarih awmna khua Zawlsei khawpa Pu Pi Tlanan an thil ngaihchhuah te leh an khaw chanchin ngaihnawm tak a sawi te chu Zawlsei khaw chung fan pahin thlirin i han ngaithla ho teh ang. Tihian khawbung atangin Zawlsei chu kan lut thlat chiah a ni. Aw Pu Tlan a hmasa in chibai le. Aw chibai le. Aw le. Nia hei Pu Tlan, inkhua Zawlsei hi khaw nuam tak mai a nia. Selesih in sang sarih ni thin Zawlsei ni ta tuna inkhua hi in engzat nge in nia mihring engzat vel nge cheng leh kohhran Eng ang nge awm tih te kha khawngaih min han hrilh hmasa dawn mi niang? Eh aw, tun dinhmunah hian chuan Zawlsei khawbuluah hi eng 108 kan ni mek a. Umm. Kohhranah hian chuan Presbyterian kohhran hlang kan ni a. Umm. Kohhran dang an awm lo reng reng. Eh, a va ropui danglam ve. A mak ve khawp mai hei hi chu. A ni chu a. Tun hma chuan Salvation Army te pawh an lo awm thin a ni awm e. Mahse tun hnuah hian chuan an lo inlet a, tin sipai pawl te kha khaw dangah te an lo pem bawk a, tichuan Presbyterian Kohhran hlang kan ni ta a ni. Umm umm a ni tak chu a. Chutia nih chuanin enge in khua hian eizawnna bera in hman ve le? Tun boruakah hi chuan a tam zawk hi chu thingtlang lo nei kan ni mai a maw? Umm. Hun eng emaw chenah khan chuan buh bal pawh hi kan nei thei viau va. Ration buh fai te pawh hi kan la lo thin a. Mahse hun eng emaw chen mautam hnuhnung ber hnu atang khan chuan kan malsawm dawnna te hi A kiam ta deuh niin kan hria a, buh te hi kan thar tam ta lo va. Lo neih a hmarcha hmun siam te, sawhthing hmun siam te a ni a. A then chuan huan te an nei a, fu huan te, serthlum huan te. Chung chu a mi cheng tena ei kan zawn dan tlangpui deuh chu a ni a. Umm umm a ni tak chu a. Kha lam tlang dung kha sial vulh hian awm nual mai a, in vulh ve vak lo a ni maw? Aw vulh ve rih vak lo. Kan chhak lam khua te khi chuan an vulh a, khaw thenawm lawk te pawh khian keini lam hi chu kan vulh ta meuh lo, ranpui hi eng emaw chen atang khan hnawk kan te kan ti rem ta vek mai. Umm umm a ni tak chu a. Zawlsei khaw chanchin hi ngaihnawm khawp mai a, Selesih in sang sarih tih Mizo pi leh pu te khaw ropui kha a ni thin a. Ka zawt thiam chiah lo che a, a chanchin min han hrilh mai teh a. Eh, a thawnthu a sei deuh hlek anga min lo dawh thei ula. Aw aw Ka pawi thiam reng ang reng lo. tawkin Ka hriat ang tawkin sawi kan tum ang e aw. Aw aw aw. Hmanlai kan Mizo pi leh pu te chu khawchhak lam ang Burma lam atanga lo tla thla an nih chu kan hre vek a. Tichuan lo tla thla zelin tuna Zawlsei khaw hmun hi Selesih hmun tih a ni a. An rawn chhuk thla hianin hmun hming, tlang hming te hi an rawn siam thla zel a. Entir nan. Burma border Tianglui kamah chuan Chan tlang te, Lurh tlang te a lo awm ang khian helai hmun hi Selesih hmun tiin an lo sawi thin a. Sih zau tak a awm avangin Sele te pawhin an lo tlan thin ram a lo ni a. Chumi hmunah chuan Lal pakhat thlang rawn tla Pu Kawla hian khua a lo sat a. Tichuan chutih lai vek chuan Farkawn Bawl te hmunah khian Fan ai lal ro reh lova a awm a, tin Samthang ram Zopui tlangah khian lal lula a lal bawk a. Anni pahnih lal hun chhung leh an hma lam atang khan a niang chu chhak lam hren dum pawih an ti mai thin a, khimi halkha bial ho khi maw? Khing khi kan pi leh pu te hian an lo ngam lo thin a ni. Tichuan an hnuaiah kunin chhiah hi kum tin hian an lakah an lo chawi thin a. An an chhiah lak tur an phut ang ang hi an pe lo ngam ngai lo va. Eng ang pawh hi rawn phut se thi leh dar a ni emaw Bel a ni emaw, an duh ang tawk hianin chhiah hian rawn phut a, an pe mai thin a ni heng lai chhe vel khua reng reng khan maw? Kha kha heng lai Lusei lal ho khan an ning ve em em mai a, a tawpah chuan roreh lova leh Lallula chu an inbe ta a, chin rawl chhuahin chu lal khawchhak lal an ngam loh phun thang a an ti a. Chumi chu a zu an zuk a, dawtin thu an thlunpui ta a ni. Thu hi ti hian roreh loa leh Lallula chuan an thlung sa vek a, hetiang hian an thuthlun dan pawh kan chah thla anga Chhiah rawn la rawh u kan ti ang a, nimahsela mikhual te kan thleng theuh ang a, tichuan pasal tha te, lal te an rawn kal ngei ang a, buan lum tawk kan pe ang a, ar te kan tal ang a, duat takin kan lo dawngsawng ang a, thlamuang tak leh tui takin an mu ta tih veleh zanlai hun eng emaw ah dar khuang a ri ang a. Chumi hunah chuan mikhual nei in tin ten chet lak a mahni mikhual theuh te vi tum tur a ni tiin thu an thlung ta maw? Tichuan an chah ta ngei a, an rawn chhuk ta a ni. Chhiah la tur chuan. Tichuan an sawi ang chuan mikhual te chu an lo thleng a, an lo insem sap sap a, chuan parual deuh leh awm thei deuh te, khawsa thei deuh te, mi chak leh pasal tha deuh te inah an dah vek a lal upa te nen. Zan laiah chuan an intiam angin thawm an nei a, darkhuang a lo rik ve leh khanin mahni mikhual theuh te di tumin an that an ting mit ta vek mai ni. Kan Mizo pi leh pu te tawngkamin an ting mit ta diak mai a ni. Amarawh chu lal erawh chu thah thiang a nih loh avangin kawl bunin an hawn tir ta a an ti a maw? A mitmu te pawn kher chhuah sakin an sawi hial a, chutiang chu lo nih tak avang chuan kan Mizo pi pu te tawngkamah chuan an rawn er leh tur hlavin an ti a. An rawn ter leh tih chu an rawn thawk chhuak leh ang a, hrang hrang te inpun khawmin thinrimin an rawn thawk chhuak ang a tihna tawngkam kha a ni mai a maw? Khami rawn er leh tur hlau khan Lallula leh Roreh lova chuan helai Selesih hmuna khua an lo nei sa Pu Kawla chu an zuk pan ta rawih mai ni. Pu Kawla chu lal ber a ni ta a, anni pahnih chu mual hrang veng hrangin veng nei angin Pu Kawla khuaah khan veng khat lal ang chauhin an zu awm ta a nih chu. Chuan chumi hlau chuan a chheh vel khua hrang hrang khawper deuh te pawh rawn puan khawmin lal pasarih an infinkhawm ta a. Helai khawbung khawbung ram leh Zawlsei ram mah hian an inzar harh ta a ni. Tichuan, mual hrang hranga invawmin a hmun khatah chengin Zawlbuk pawh pasarih lai awmin an sawi a. Chumi hunah chuan nuam pawh an ti a, boruak pawh a nuam a, amaherawh chu sawi loh theih loh thing tuiah ṭam an lo inchhuah ṭan ta. Kum thira thlawh hma nei a, lo nei ṭhin an nih avangin an awmna leilung khan a lo daih reng ta lo va, a tawpah chuan an ṭeh darh ta a ni. Tichuan, titi-ah chuan Pu Kawla chu thlang tlain a chhuak ta a. Tichuan, Rorehloa leh Lallula leh Lal dangte pawh chuan chu hmun chu luah ngam bik lovin, Selesih hmun chu luah ngam bik lovin an tlan darh ta vek a. Tichuan, sawizelnaah chuan Lallula leh Rorehloa kha thlur bik an lo ni ta a. Lallula chuan hmar a hnawt a, Rorehloa chuan chhim a hnawt a tih a ni maw? Tichuan hun a lo kal zel a, khaw hrang hrangah te kaiin tlang hrang hrangah te khua an sat a. Tunah chuan kan pi pute hmanrua an laihchhuah te Kan thlir ho phawt dawn nia, chumi zawhah Selesih in sang sarih chanchin ngaihnawm tak chu kan ngaithla ho leh dawn nia. Zawlseiah hmanrua vel an lei chhuah kan en dawn a ni. YMA Library ah kan lut ang. Zawlsei khua hi an felin an tlawm ngai khawp mai a. An thil laih chhuah en duh te chu ti hian YMA Library ah min hruai a, kan hriat chak te min hrilh mawlh mawlh mai a ni. Pu Tlana pawh hian a hnathawh mawlh mawlh lai chu kalsanin tiang hian min hrilh a, Pu Tlana chungah kan lawm hle mai. Aw hei hi a ni han hmanraw lai chhuah chu. Heti chu chum a ni ang helai awm dan chu. Ka rin danin ral an ngam lo nge eng emaw avangin an thukru an phum ruah kan ngai a maw? Aw. Chu pawimawh ru ru chu kan chhia Hei chu ka va tuthlun hei chu tuthlun lamah maw ni hi. Hei chu Hei tlang kan rawtna lung kan tih eh kan chhar kha chu maw? Aw. Naupangin an lo en a an tih khaw lova. E. Kha kha ruh ro a mi kha. Theih lovin a awm aw. E. Biakin hmun a ni tho nia. Ni lo ve khawhlui a mi. Aw aw. Helai kan awm hi Selesih hmun a nia. Aw. Kan piah tlem khat zet saw zawl sei hmun pangai kha a nia. Hemi sang sarih khaw a nia. Aw helai hi Selesih a sih hmun tak pawh a nia kan awmna hi. Umm. Englo khami an laihchhuahna hmun chu a zawl sei hmun pangai. Aw aw aw. Hei. Mizo kan Mizo pi leh pawh hian tlang hming hian lo sa vek a maw tlang lian deuh a hming a lar ta a Zawlsei tlang a nia kan tih a saw Zawlsei A ni heng muzuk thei hi maw upa ho in Mizo kut chhuak an ngai em? A ngai ve hun lai chuan i khami kan laihchhuah kum kha sangkhat zakua sawm Sanghnih pahnih kum a nia maw? Chutah kan upa Paul la dam te chuanin aa hmanlai indona hmanrua a niang fei leh hetiang lo hmanrua an nei lo an ti tlat a maw? Mineral in silai an nei pha bawk si lo. Fei nei lo pawh hi pa hian tam chem ringawt keng an tam an tia ka sangkhat zakua 25 vela piang ka palan au tho khan la dam a ka tih lai kha chuan kan pa ten a hun laia min dah that tir thin chu fei leh hetiang hi a ni. Bang dikip a min dah that tir min thuh ruk tir thin pawh hetiang hi a ni an ti a mahse an hriatthiam bik lo a chu a sei ho a sei hi chan hrethiam zawk a indona hmanrua ber a ni an ring ta maw hetiang a tawi te lo awm ve hi ih an hmanrua ve tho em mi ang aw chuan ti ve chem chuan tho kha a tawh nia chem chu kan beisei vang. Ngaihchhuah tur pawh hi la tam viau lo maw? Chu chu an tin ngei in ngaihchhuah a ni hi. Hei mi ngaihchhuah dan hi chu in hmuhchhuah dan. Eng lo a nia khati kum khanin horticulture ho hian aw lo a mi a duh duh in mahni lo hi a enkawl thei a ang tia. Hei mi ngaihchhuak tu pa hian chhiat in te sa dawn a serthlum hmun te a siam dawn a phur te lai maw? Khata eng lo lah khan thuk vak lo a lo awm a ti a laih lah khan chu chu A hlawm hi a lo awm teuh mai a tia hetiang aia tam hi art and culture ah kan pe a maw rawn dil miau sia kan pe a hei erawh hi chu kawl that ve chang a kan tia tin kawl tawk nei ve kha chu tha lo kan lu ruh hmuh kan biain kan laih chhuahna ah lu ruh kan laih chhuah chu. Englo a nia tih kan hmang hriat loh thil te pawh a nia nga tin kan lo rawh thiam loh thil te pawh a nia nga tian bel lam chhungah hian a awm a ni chuan a hmutu te khan kuang ur ngei a ni an ti a maw hmanlai chuan puitling ruh leh lu ruh hi hetiangin bel lam chhungah leng thei lo va. Kuang ur ngei a nih loh pawn ral thah lu a ni an ti a maw? Chu chu ral thah lu ni se hetiangin min an bilh tha ngai si lo va, Lal chhungkua kuang ur chhungkua ngei a nih kan ring an ti a ni kan upa lam khan. Bellam lianpui tai thleng hetiang thleng velah hian eh An lo khung a, tah chuan tuibur te mei talh te umm mei talh hei hmanlai mei nung mei lung aw khang te leh vaibel te kan hmu tel a chuan alu kha alu pian ang ang hian hlum hian a mum vek tawh mahse pian hmang ang ang hian a la kim a chuan a hmui hi a awm lo a vun eh vun engmah a awm lo ta. A hmai turah pawh hian hlum hi fel takin hian a hmai pian ang chi hian a awm. Tah hian ha hi a awm thap mai a, hnuai lam ha hi a la kim vek a, chung lam ha hi helai pakhat hi a ban thung a ni. Pa upa tak a la nih dawn loh hi kan ti bawk a, chuan amah pawh hi a hmai ruh kan en khan mi hmelchhia ni miah lovang kan ti bawk a maw kan rin thu nasa hlawm a. Chu zirchian turin min pe lo mi? Chu chu zirchian turin kan dah ta a ni. Tuibur te pawh tuibur lu pitar siam pan hleng hlawng hei a hmawr ah hetia zum awm chi kha khang te pawh kha a awm a tin dar a phun thli dar tuibur phun thli kha ka pu chuan i hria ang a khatiang kha dar dik tak hian a awm bawk a ni chuan vaibel ah pawh vaibel te leh mei lung Khatiang zawng zawng kha hei a ni tih theih khan a la awm vek bawk a ni. Tin tuibur lu phei chu a la him piah chuan ih kan dah tha a, rohna chang kan hre lo a duh apiang khan an en ta. Hnathawk mek kan ni si a, kil lehlam kan hawi lai khan ih kan naupang pakhat khan an lo en inchuh deuh khan luruh kha ti hian a chawi a, a lo en vel kha. Dah a riai riai lo khan a thlauh ta chu chu a dang zawng zawng pawh chu thi ta vek nia a lu ruh leh a ha zawng zawng invuah pawh kha awmzia kha nei ta reng reng ui awm ve kawl that dawn hi hlum kha lei dipa rawn chang ta mai sia maw hlum kha engtin nge awm ang A mak ka ti tawh a upa tawh anih ka ring chu ruh a awm miah lo hlum kha a ni tawp mai ha kha a ang ta aw tah hian ha kha a lo la dik ta mihring hmel chiah chiah hian i tho hmai pian pawh kha maw lo biak in khan lai thuk viau tawh rawh lai thuk e chu chu lo heng lai thleng vel hian kan down a maw biak in tlang saw pawng ar kha a nia. Sawi chu kan down ta. Chuti nih chuan an zu phum. Aw tah chuan an phum ang a, chumi chumi atang pawh chuan biakin ban tur kan laihna ah khan kan la zu lai chhuak lo. Aw chu chuan a thuk lutuk ta a ni. Engtir a biakin khan helai thleng vel hian down ta ila tiraw chhuat zawn atang khan kan ban khur tur kan laihna ah khan. Selesih hun lai maw thlanmual hman lai a awm ngai lo reng reng kan Mizo hun lai ni maw thlanmual a awm ngai lo kawt kai a inphum vek chuan kawt chhuah lung te an dawh thin tin Pasal tha te khawi emaw lo va thi ta se ram palai lengah te a hriat reng nan tiin far ṭawh te khau khin te an lo phun ṭhin tin lung te pawh an lo tum ṭhin chutiang chuan chhim leh hna indo laia thi tuah manga thihna hmunah pawh far ṭawh an phun a a upa tawh lutuk a kha far ṭawh kha a tlu hlum tawh a mahse hnuaiah chuan. Lung ziak loh hi an lo phun tho a, hetiang ang vel hetiang ang hlai hi ania nga tiang chen vel a sei a ni. Zel intih te khan Aizawl atang khanin helaia chhak chhuak pa la awm kha lo la chhuak teh ang te an va la chhuak a an kawt kai an dah a, an rawn ngaihven zui ta vak si lo va, anni a la chhuak ta chhungkua pawh chu Aizawl lam an pem ta bawk sia, tichuan kan middle headmaster Pu Rama tualah sawn a lum reng a. Chu chu tuah mang a thlan an ti a maw? Pasal tha tuah mang a tih kher a ni. Tun hma a nih leh Zawlte Selesih kha in sang sarih kan ti mi? Aw, in sang sarih kan Mizo history chuan a ti a lawm. A lo pui. A khawi chen hi nge an luah awm alawm? A hmanlai te chuan maw i Pu Kawla kha Selesih lal a lo ni ta tiraw? Chuan chhui dawn theih thil awm a chu. Tih an zut fin khan tunlaia khaw inzawm pangai pat hei mei inzawm pat ang hian an awm kher lo vang. A zuk fin tute khan mual invawm hrangin veng hrangin an awm ang. A chhan chu Zawlsei khua helai Selesih hmun an kai hma pawn chawlai sawn Zawlsei khua chu a awm ta. Tah chuan Lalhmun mual ah hian Lalmual bik, mual veng bik leh bahzar a awm ta. A piah chuan Pu Kapa veng hi a awm a, helaiah hian thlan ching veng a awm tlat. Chuan a inkarah hian Pathian thu awih ho veng chhuah hranin a awm leh tlat sawi chuan maw. Chuvangin hmanlai khua an zuk fin pawh hian mual hrang hrang a invawm ang. Entir nan helai ruamah hian sawlaiah sawn Pu Kawla lo awm ta se, khi lai tlang sikul velah khian tuemaw chaw inbawk ang. Chuan a chhak leh khawbung nena ramrinah hian tuemaw chaw inbawk ang. He laiah sawn pakhat chu in vawk ang. A chhan chu chung hmun ram ho ah chuan tun thleng hian eh lo ah nei ila hlum bel laih chhuah tur leh aw lung tunah hian sikul ah pawh khianin eh thlan lung hlui hi paruk lai tual zai zawr ah khan a lo awm. Tunah pawhin lang rengin pathum chu lang rengin a lo awm. Zawlsei hming hi engtik Kum vel a pu nge? E, ka hre pha lo. Thlang tlak tim a niang. A chhan chu an rauhsan pawhin i Zawlsei tlangah kan let leh tih hi an ti tir. Zawlsei kha sawlai khan i ti deuh se tawh. Helai hi chu Selesih hmun kha a ni ta. A khaw hming hi khawthar an kai pawn Zawlsei tih khan la pu zel a, Selesih tih khan pu ta lem lo a ni mai maw? Zawlsei chu saw lamah a awm tho a. Aw, chhim lamah sawn kawngthing. Kawngah sawn zawl sei hle. A kan lal hi ro reh lo a thlah te an nia fan ai lal maw? Pu Zaduna hi Biate tlangah khuan a lal a, chuan kan bawhsap Shakespeare lo kal kha kel a lo talh a, then chuan sial an tia, chumi lawm lutuk chuanin Tlang a pe a, a tlang atan helai hi a lo thlang a, helam zawng zawng hi Hlingvawm atang eh ka tih Lailen atanga helam chhak lam zawng hi a lo thlang a maw? Chuan Biate tlang atang chuan a insawn chho a insawn zel a, khuang thingah a thi a, bung hmunah sawn helai hi a faten khaw thar ah an kai ta, khuang thing zawl sei hi thekpui te hi khaw khat nupa khua vek chu kan nia sai lak vek te maw? Tunah hian zawl sei in engzat kan ni tih kha? 108 chauh. Elonia Zawlsei hi sangkhat zakua sawmruk pakua khan grouping a nih khan khawbungah kan chho vek a, chuan 72 atang an let leh khan a zat ve chauh hi kan let tawh khawbung helam veng khi Zawlsei vek tin pen ta pawh an tam bawk a. Tlangah khian khawhmun satin a awm a. Tichuan Pu Zaduna chuan Aah Pu J Shakespeare an tih kha a hun lai bawrhsap a ni ang chu maw? Khami ram fang vel kha sial a lo talh a, chu chuan bawrhsap chu a ti lawm ta em em a, bawrhsap chuan tlang a pe ta a. Tichuan helam tuipui ral tlang tuna lengram lailen atanga chhim lam leh Tuipui ral hemi tuipui tlawh chhan khua ho na hi tak khawbung chhak lungdai thlengin lung a put tir a, i put peih chen chen a i keuh a, i keuhna tawp apiang chu i ram a ni ang tiin Pu Zaduna chuan lung chu a pu ta a. Bawrhsap chuan tlang chu a pe ta a ni. Chutichuan Pu Zaduna thlah kal zel te chu khaw hrang hrangah khua satin bia te hmun chuan lo chhuahsan ta a. Hetah Lailen tlangah te, Leng tlang te, Sailulak te, Hlingvawm te, Khuangthing hmun te pawh hi an lo awm tawhna vek a nia. Tichuan Khuangthingah a awm a, Pu Zaduna chu Khuangthing atangin a fapa Kaphleia chu Zawlsei hmunah khua satin a rawn awm ve leh ta a, Pu Zaduna thih hnuah chuan maw? Chutih lai chuan Khuangthinga an awmna ram hi Khuangthing khua tawn tirh tlang pawng khi a ni a, Bung hmun tih a ni. Khuangthing tih hming hi a la ri ngai lo va, Bung hmunah Pu Zaduna chu a thi ta a. A fapa Kaphleia chuan khua rawn kai zelin Zawlsei hmun chu a rawn chuan ta a. Zawlsei hmun hi tuna Zawlsei kan awmna atanga KM khat zet Khuangthing lam road ah sawn a ni a. A hming hi a put chhan hi a tlang hming reng a ni a, sawi tawh ang khan Lailen tlang te, Lingvawm tlang te, Ralvawng tih vel, Lurh tlang, Tan tlang kan han tih ang vela Zawlsei tlang tih hming kengtu kha khami tlangah khan khua rawn satin an awm khawm leh ta. Chuta tang chuan Khuangthing lamah a ni kha a phei leh a, a fapa Sangluaia Zawlsei tlangah chuan a thut tir ta a maw? Pu Sangluaia pawh chuan khua rawn sat zelin hmanlaiah chuan an awmna khuah hian kum nga ai rei an awm lo aniang chu tlang leh zung zung a. Tichuan tuna Zawlsei awmna hmun leh chumi khawhlui inkarah chuan an rawn awm ta a. Chumi hmunah chuan veng hrang hrang te pawh an lo nei a, hawrawp te pawh an lo nei tawh, Pathian thu awih te pawh an awm tawh. Chumi hnu leh sangkhat zakua 36ah tuna Selesih hmunah hian Pu Sangluaia chuan a khua chu a rawn suan phei ta a. Khaw thar an rawn kai ta a ni 1936ah. Chumi an rawn kaina chhan pawh chu an duh hrim hrim avanga kai an ni tawh lo va, Khawbung lal nen ramri thu-ah inhmuh thiam lohna lai an nei a, chuvang chuan Bawrhsap thurawn angin helai Zawlsei tlang kan tih tak Selesih hmunah hian an rawn phei ta a. Hemi Selesih hmuna khua an rawn sa an thut leh hnu hi chuan kan Bawrhsap chuan Zawlbuk te pawh neih a ngai a ti tawh lo va, zirna sikul tha tak a awm tawh dawn a, chuvang chuan Zawlbuk neih a ngai tawh lo ve a ti a. Tin, thalai pawl te pawh an lo ding tawh a, chuvang chuan helai hmunah hi chuan Zawlbuk chu sa tawh lo mai ula tiin thu a lo rawn a. Zawlbuk pawh he khaw hmun an rawn luah hi chuan an lo nei tawh lo va ni. Umm umm. Ka lo pawt chat leh lawk che. I sawi tur tho pawh ni maithei marawh chu Selesih in 7000 a nih vang lai kha kum 1000 leng tik vel nge niang? A bawr vel i hre thei em? Aw, hei chhut mite an chhut dan chuan kum AD 1747 chho vel a nih an ring a maw? E, aw, aw. Chutiang bawr chho vel chu ni tur an ngai a ni. Zawlsei ho kha Selesih hmun an kai kha 1936 a ni a. Zawlsei tlanga Pu Kaphleia a rawn i Pu Zaduna fapa Pu Kaphleia Zawlsei tlanga a thut kum tak hi hriat a ni lo va. Mahse, Mautam hmasak 1907 maw kha? Maw pakua zawk em ni? Khami hma khan Zawlsei hmunah hian an lo kai tawh a maw? Mautam hmain kan kai tawh an ti ringawt a, a zawnga chhinchhiah kha a awm chiah lo va. Tichuan, chumi hmunah chuan kum sawm vel an awm a, hripuite lo len avangin an insawn chho a, tichuan hmun lai an tia. Chuta tang chuan tuna Selesih hmunah hian 1936ah an rawn kai chho ta a. Zawlsei mi te kha Selesih hmuna an rawn kai hnuah pawh Bawrhsap thurawn angin Selesih ti lovin Zawlsei tih hming hi a mawi zawk em mai, Zawlsei inti zel mai teh u a tia thurawn a lo pek ang khan Selesih hmuna kai ho Selesih khua hri ta lo chuan Zawlsei an nih phah ta zel ta a maw? Zawlsei hmuna lo cheng te chu chu anmahni tho chuan nia. A tlang hming, Zawlsei tlang hming kha Selesih ruama rawn chho hnuah pawh hian. khua hmingah an keng hlen ta a, a awmzia tak chu a ni. A ni tak chu a. A van ngaihnawm ve. Chanchin i hre bawk a biak tur tak ka rawn bia che a va lawmawm em. Zawlsei khua chu Fan Ai lalna khua kan lo ni ta maw? Umm umm. Mizoramah hian Sailo lal lai tih tawngkam hi a lar a, Sailo hi lal tam ber an lo ni bawk a. A dawt leh ah chuan Fan Ai te an ni a, Fan Ai lal zinga hriat lar pawl tak ro reh lova hi han sawi hlek ka duhna lai chu amah hi a hun lai chuan lal an ni lova, mipa naupang a nia awm tual mai an chhemna te a lo mu thlu lep lep hian a han harh phawng hian ka lal zik a ti thin a an ti a maw? Chu chu ka lal dawn a ni a tihna a nia. E e aw. Nang hnam chawm naupang chhe pawr ve tak hi khawiah va lal suh che an te tlangval ho hian an zel leh nek thin a an ti a maw? Tichuan a han tleirawl chho ah khan vawikhat chu mumang a nei a. A mumangah hian meichher eng tak tak hian lo pe a, meichher pasarih hi a kutin a lo keng a. Chu a tuka a chhungte bula a sawi chuan a chhungte khan eng emaw tak chu a ni dawn aniang a tihna rilru pu chung khan mi zinga a sawi chuan miin an zahpui lutuk ang tih hlauin an haw lutuk ang tih hlau khan sawi tawh lo turin an lo khap an ti a maw? Tichuan eng emaw tin tin huaisenna avangin Lallula pa duhsakna in veng neiin an lo siam ta a, Farkawn bawl te hmunah khian lalna tlang chu an lo pe ta a. Tichuan chuta tang chuan a lal ta a, a thlah chhawng zel pasarihna ah chiah lal hi a lo tawp ta a ni an ti a. A mumang a hmuh te, a thu lo sawi te a, ruat lawk tu hi an awm a ni ang a tih hian titi ah chuan sawi a ni thin a, kan pa te titi hria ka nia maw? Aw aw, a ni tak chu a va danglam tak ve tiraw, chu meichher pasarih. Mumang ruat a ni ang a an ti thin a maw? Umm umm. Helai hi kei pawh hian ngaihnawm hi ka ti thin a, ka bengah hian a cham reng thin a, Aw aw. Ti ti tak chhak zawlan ti ti an inkawm ho na Ti ti hi naupang te ka nih lai khan ka lo ngaithla ker thin a. Umm umm. A danglam hle tak mai. Nia, a lal dan hi lal danglam tak a nia. Umm. Huaisen tak a nia. Aaa se sele kawlh an ti mai a, vawi khat pawh sele kawlh hi hling ngam in awm chuan aaa kan Ka fanu an nei ang tiin Lal khan a ina kai haw tur mi huai kha a zawng ta a. Roreh lo hian a va hling a, a inah chuan a kai haw nge an ti alawm. Chuan Lal nula chu a hlawh ta a, chuta tanga Lalna tlang chang ta chu ni te pawn an sawi a maw? Tunah hian eng emaw han humhalh deuh te hei chu la khawih hrih lo ila nakinah zir chian tur a ni tih ang chi te Khatiang chhinchhiahna leh han zei deuh te hi in nei em inkhua hian? A, a mal taka han thlur hi chu kan nei lo va. Khumi kan khua thlang lam, hmar thlang lamah khuan Romual tlang kan tih hi a awm a. Romual kan ti na a, Romual a ni e an ti thin a maw? Hmanlaiin A rophum ruk nan an lo hmang a, rophum nan an hman avangin a hming hi Romual a ni a, hun a lo kal zel a, kan tawng hi kan dah zal a, Romual tih a sawi a lo ni ta an ti a, khungah khuan rophum ruk kalsan hi chu awm ngei a rin a nia maw? Hman atanga Romual ram tih a lo nih tawh avangin Aw aw. Tin, a tlang sang lai takah khian lung hi a inphun teuh mai a, hawrawpa inziak pawh awm chuang lo hian loah te pawh kan nei fo va, lungphun hi a awm ve chiam ringawt mai a, tu te phun nge ni anga khua helai hian din a ni tawh nge ni anga eng nge maw helai lungphun a awm ve rih ngawt na chhan hi aw tih te hian Ngaihtuahna hi kan seng ve a. Uaina hruaitute hi chuanin beng hi kan chhi ru ve a, amaherawh chu Kawng te la pawp tha tawk lo a hmun thleng tur khian. Kan rilru hi chu a verh ve khawp mai a, mahse han tih vak ngaihna kan hre lo va, amaherawh chu kum li kal ta vel atang khan erawh chuan a bul vel khi lo a ṭheh a nih pawn a kual chhuak eng emaw chin deuh khi chu reserve min siam sak teuh a tiin yma committee khan PC te kan ngen a. Chulaiah chuan chumi lungphun kual vel humhalh tawk te chuan lo a nei a nih pawn vah loh hian tun neih hnuhnun ber pawh khan an dah kual ta maw? Chutiang chuan chulai hmun chu mak chu kan ti ve a. Chulai hmun hi Selesih hmun ngei a nih a rinawmna em em chu tuna kan luah kan khawbu luah chin chhungah pawh hian Thlan hlui hi engtik a mi nge niang tih laih chhuah tur hi awm fo mai a. In in hmun laih te, aa biak in hmun laih te, ban khur han chawh te hian kan cho chhuak leh nawlh thin a. Aw aw. Tichuan ni e Putlan inkhuaah rawn kal leh ta ila, enge thil han hmuhnawm deuh? Mizo history khatiang ang chi han en tur chi kha in nei em? Aa nei hran lo ve. Amaherawh chu kan awmna hmun hi Selesih hmun ngei Mizo khawpui hmasa ber lo siam a nih hi kan chiang a. Kan khawpiah kan hmun tlang saw Sailo Lal indo laia an Kairuma fapa, Biate Lal Kairuma fapa an lo thahna hmun a nih kan chiang bawk a. An tui hnih ta deuh ila a hlut thiam tana hlutna chu Khata Selesih a an han awm khawm kha dan leh hrai inawp dan engkim an duan chhuahna hmun a nih avang khan kan Mizo Lalte rorel dan te, khawtlang inawp dan kal hmang tur te, fel taka ralrel dan leh nihho dan an thiamna hmun a nih hmasak ber avang khan a hma chuan mahni te tein an insawrkhar a, a hnuah pawh a ni lo kan ti chuang lo va. Amaherawh chu khami hmunah khan tanrual dan an thiam te a inzirtirna hmun hmasa ber a nih avang khan Selesih hmun hi dan leh hrai engkim kan Mizo pi leh pu ten an lo duan chhuahna hmun a nih avangin a hlut thiam tan chuan a hlu em em in kan hre ve thung a ni. A chhan chu Chhak ral beih dan tur an rel dan te leh an lo ep dan tur an rel dan zawng zawng te, in awp dan fel tak an lo neih dan zawng zawng te kha hemi atanga duan chhuah hi a ni hmel a maw? Umm a ni tak chu a ropui danglam khawp mai ni e. Ban khur kan han laih pawh hian tui kan lai chhuak tiang deuh kha ka hria kha ka hre dik lo nge. E, hmel kan uaile run library kan neihna hmun tak hi Celeste A si tui awmna ruam tak kha nia maw? E aw. He in sak hmasak ah khan chuan thing ril ban a sak mai kha nia Assam type khan. A a hnuai lam tal hi concrete in ti ve tiang u kan tia concrete ban phun tura kan han laih khan khup chen kan laih kha chuan tui a tling zel a kan lai thuk thei ta lo a maw? Aw. Tunah pawh sawnin lai ila chu a ni reng tho vang. Chawlai ruam phei hrim hrim saw chu lai thuk deuh chuan tui a awm zel. A nih tak chu a. A chhim lam deuh ruam thla kawrh kam te pawh hi kan thenawm te ho ina an sak pawh khan tui a tling zel mai a maw? A nih tak chu a. Tin, khimi a hnar lam ti mai ang A hmar chhak lam deuh a awm ho te pawh khi furah chuan an kawt kai hi chiau reng mai englai pawhin maw? E, a ngaihnawm hle mai ni e, Zawlsei chu rawn kal a man hla hle mai. Tichuan, Putla khuang thing piah sawn Burma ram a mi khua tawp ta tiraw? Aw. Chuan a a piah chu Burma ram tihna a mi? Aw, Tiau lui a luang a, Tiau ral kha Khawchhak lam chu ni nghal mai Burma chu. Inkhua atangin Zawlse atangin Khuangthing KM sawm bawr a nia, Khuangthing atang khan Tiau kha KM zat vel nge niang? Chutiang vel bawk chu niang a. E, a va hla lo a ni maw tawh a? Hla lo ve, hnai te lawm. Umm, umm. Tun hma melah kha chuan mel nga tih thin kha nia maw? Aw. Zawlse atanga Khuangthing mel nga, Khuangthing atanga Tiau mel nga tih kha a ni thin a. Amaherawh chu motor kawng te an han laih a, an tih kual an tih kual takah hian a KM zawng chuan a lo pung ta deuh a ni. Umm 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 a ni tak chu. Chuti a nih chuanin khami Tiau kai kan tih ah kha eng khua nge Burma ah sawn in hnaih ber ni ta? Dawn. Dawn lo chu eng nge eng khua khua nge khaw hnih thum han sawi thei nei em? Dawn khaw chhakah khian Zangtlang a awm bawk a maw? Umm. Zangtlang chhakah chuan Lungding te, Lungding chhakah chuan hetah Farkawn ral lamah Tlang loh te, Farawn te, Tlangpui te a awm a. Chumi chhak leh ah chuan khing lai khawpui deuh thlan tlang a awm leh a. Aw le, a ngaihnawm hle mai. Chuan Pu Tlan a tawp hnaih ta ila, a tawp nan pakhat kan zawt leh lawk ang che nga, ral tlan hi tun dinhmunah in nei tam ve nge in nei tam vak lo? Tunah hian chhungkaw 30 vel kan neiin ka hria a. E, in ngah ve tho mai a. Aw, a chhuak tawk hian awm ve reng a. A ni tak chu. Umm e, Pu Tlan a lawmawm hle mai kha, Selesih in sang sarih zawl sei ni ta chanchin ngaihnawm tak in khaw chanchin ngaihnawm tak min hrilh a, a lawmawm hle mai, ka lawm lutuk e aw. Umm e. Patlawm ngai leh fel tak Pu Bi Tlanan an thil laih chhuah leh an khaw chanchin ngaihnawm tak min hrilh a, Pu Tlana chungah kan lawm hle mai. Kan sawi tawh angin next ah chuan khuang thing leh khawbung rawn dah chhuah leh kan tum dawn nia. Tlai lam a lo ni tawh a, khawbungah riak turin Selesih in 7000 khua zawl sei chu kan chhuahsan leh ta a ni. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavaia chungah lawmthu kan sawi e.